May ni somni pasari tharau thiang hlim kan hne na om reng pathian thu thiang hlim ingai thaang rom bungriat chang som paruk tharau ngei chuan keima ni tharau nen pathian fa te kan ni ti min hriat tir thin pathian in thu mal som ro se amen tharau thiang hlim hi alo thlen vek vek chuan oi ka du to lo ti khopa min pol vir chuk tu le min chua san vek vek chuan au lom ngai ni in kan hredeu tlat thina tharau thiang hlim chuan ko san le mi mal hi a chua san ngai lova englai po in kan hne na a om rengani lali suan tharau chungchang a soina po in hne na a om reng si a atiani johana bungsom pali chang som paruk keikum khuwa in khovel top thleng po in hne na ko om zelang ati ang chia khan tharau thiang hlim hi kan hne na om rengani chanchin thra mathai ziak bungsom ni pariat chang som ni kan nun aro ngoi lai hian tharawin min kalsan ta emo kan ti a adik tak chuan keima ni hi tharau thiang hlim laka kan hla ani du khop mai harna alo thlena kan hlim vut lai chawa kan zinga tharau a omemo kan ti chuan kan har lo lai reizok si a tharau thiang hlim nei lovin kan om reng don ti na emni ang chu ani lova kan hne na om reng tharau thiang hlim hi hlat lova kanin buat sai thar reng apoimo hle ani